ka channel la subscribe lo ten khongaya lo subscribe tu le notification bell ona milo share sakve turin kan nge masa acheu pashruaya thil ton mak ziak tu te mar zo te a pashruayan thlasrang asoidon tia naupang ho phur zeta tapchak lama kalphei sang chu kan nui dardara ma se ke ngei po chuan aruk takin kalphei ve chu kadu uta midang ti ngai chang ru reng thosi chuan ka kalphei ve zala soitoro a phashruai nia soitoro pa a hlau omem ti te chu arinoka lautur tan ngai thlak oi mi alo zan ani le ngala in muhil theilo palang fiam thu ti tak deuh si hian pashruaya chuan atile masate te naupang ho chuan an hlau tur thu soin an tol nai shut loma ngakhlel zetin pashruaya chu an en thap hlom keipo chuan hrechak to tak zet chuan kabeng katun sha mai ti chuan pashruaya chuan anuna alo ton to te chu hetiang hian asoita ani ama pashruaya soi angin kan soi ange lente kon lama ram kan nei kum ania khati lai khan in u rema chia hi fa kan la neya kumli kumnga vel chu ani to ang lo thlo kan tul em awang chuan kan chung kwa te chau chuan riak lut turin kan thok chuaka kan zan khat riana kha chuan engte vak kan tong ran lo zan ni na ero mut kan tum vel mek lai chuan kan pia wawlama mei chenui ri ni om tak chuan min ti tang deuh sha hloma inu hria ti le rema chu engma ani lovang ti in muturin ka shila kan thom hriat po chu are zui ve mai bok ma se kan mut nu reilo te a chuan nui ri bok chu kan shele ta tun tum ero adana dang ta deu anui ar chu topin chuak lu tuk hian aron traple tamaya zan tum toina na thom hriat nuam lo ber ani hial ome ti chuan reitok fang muhil theilo le thinlunga lo ruk na om reng chung si chuan engemo ti in kan lo muhil ve aniange atu ka chuan kan tho nuam viau nima se zanlam kan mut that lo awangin kan tho tlai dewa kan rite bunrual po a bungve manin kan khosalo rite nen hian kan thlam omna ai nai lem lova thlama kan omlai ani ve phei chuan thom kan in shepa me ulo ti chuan nilenga kan bun nu a zanria te ei khamin ti turdang omtalo chu mei chemin kan nu pa chuan kan ti a rema ero amungal zanma salama kan thil hriat te soidun malmalin mak kan ti thu te kan soya chuta zanma salama o thokha wawa trangbok chuan aron out ria le riai mai auri chu thlam lama aron nai zela mei chu ka chom al hlua mi soi thin thla in min ti boya thom an nei chuan bengcheng siam tur an ti kha ka hre chuak zoka inu hria ti chu mei lo ti re mia lo tura shilin trin ruak chu kala a rapa thingfak pakhat chu kala boka ka kelelam thlam pona lelam thlam chunga da in trin chu ka khong ta chiam maya auri po chu ala ve tial bok ma sela thom ka siam lo rual le mei ami don ero chuan angai te bokin aron nai le thina chutiang chuan zan khwa hun kan manga ban akham duin thing thua po a hek nangang mai atu ka chuan kan ho taringota ma se khwa kan lu chia ero chu kan thu hriat awang chuan kan thil ton te po kha amak kan ti hran to lem lo kan rite ramriak ve kha an nula zanma sa atang to khan alo dam sam to lo ani oma adam lo tira hopui an tum khan azia le deuh awangin an thul le ria atuk lama an hopuya nima sela
zan alo thlen le meu chuan ana zual le hle to a zinglam dar nga borvela achat thlafel alo ni atha chuan minron tlo ngei ani karing tamia maya ana zual hun an soile minti buai hun ain anga acha thla khun vela khan are ve ta chi bok hemi nu po hian mani a karam chhuwa tumin beisei lo tak thil ka tong le bok lowa tanga ka ho chu ho kong thlang lama theite hmul lora tiar ka hmu chuan naupang loma ti in ka zuk pana chutia ka lo mol mol lai chuan patling o hian chiang fashion hian suaya minron ti ani chu ngai that lo na nei lem lovin ka chhon vata ma se tuma anron tong le to lo safa sham le hitho zonga na thel ri seng seng bak thom hria tur a om lova are hian are tlok tlok mai ani ngai tu azui lem lovin thei chu ka lo zom le mol mola ongai bok chuan minron aw le a ka thian pa sanga o a ang ka ti tatlat mai ani pui hian mi fiam a pei em awangin mi a fiam le ani karinga ka chang to lem lo ma se chaklama tanga min aw lung lung thom kha thanglama a in son ta dai ka thin rim deuh to bok si chuan lungin ka zuk denga reilo te chung chu are le a ma se angai te bokin minron aw le ta zela karil ru nuam ta chi alo chu man mo zetin katlan ho nga la in ka thlen chuan ka thian pa sanga ngei mai chu alui kal chu che sualin aboral alo ni a lo na in ka thawa min mana ka thian pa ani lam ka soi thei to lo ka hlo e ma wangin alan po ka walang ve ai lo hemi tum hian kar khat chung te meu khosikin ka oma katlun hlua hlua reng bok pashruaya atong chung chu uluk em emin kan ngai thaveka a soi zo ruala kanin en kwal chu mitui tlaphunga lo ngai thate an om nok mai ngai thak le chak viau maila zandanga kan soi le donia ati deutlat awangin khamlo devin kan hodar sangsanga kan in thlen ma dewa step zone ka thlen chuan step atang chuan patling ni om tak hi aron pen thla chut chuta kalle mai ta lo chuan kading tareng chuta chupa aron nai ta ka chuan katha aron khur chu ka therang kher mai ni pashruaya ngei mai chuan mai soi deuh bui chung hian min lo nui vur vur ani chu apu lala damlai thla chuak a hmu thu maremin min hril damlai thla chuak an soi thin chu in hre theuh to anga maremin ama pu ngei thla a hmu thu min hril hi kan soi chhong ve hrim hrim ange fur kho chiat lai tak ania apu adam samlo deuh awangin anu le apa chu apu te in lama an kala kanaw sang anen chuan in kan lo nga ka tlai choi khama kal an ni awangin an ron hole thuai tura kan ring ma se dar som pakhat arik theng chuan an la ron ho mai lo kanaw chu khuma ka mutira ke chuan anu te nga pa in tv ka ena khwa achia a ruwa atlak ser ser awangin karen aron thita apa torchlight tv bula akhai chu la in ka met enga reideu fang mit eng chung chuan ka thu a chuti lai tak chuan thingkhon bula kan ar in chu ari ruk ruka ar an sham ri chul bok anu hian ar a loilo emoni don ni ti pa chuan pona ka chuaka ma se ar chu lo in khung thapin no hruai lai pui thum te po an boma an om thap bok ti chuan kalu san le maya kalut fel chia tia chuan angai te bokin ar an sham le a thi athodeu heu bok ar boma ano hruai lai kan ta te chu kom thlang lama alum thom ka sia a katlan chuang le ngal thi athoda wang chuan thi in a chem leng ani ka ringa khuwa a chebok nen
kum thlanga ar zuk chhar chu ka hu phur ngei mai ka torchlight ken nen chuan ka chuka ar no te le apui te chu ar bom atangin an chuak veka ka buai te asin kaman khoma kaman fel nu chuan ka thiar chawa ato ber ka zuk la le ka chhole lam chu thing khon sira chuan papakhat hian ar in alo zen lai mek hi ral khata tang chuan ka han hmuwa hey tunge ini ti pa chuan torchlight in ka en ngala ma se karin lo deuh main apu ani tlatin ka sia tlaya kalena athom no hak le alukhum ang chia chia chu akhuma kading ngal chot ka en chun zom renga min hnung chon awangin a hmel ka mu theilova apian hmang le athom no ha ka ero apu chi chi ani ka hlau tran ta en chun zom lo chuan tunge ka han ti le a akalson nu chuan man mo takin ka kal chho ngala ka thlen chho chuan kotzol sira apu ding hi ka vamuta tuna chuan ka mu chiang kher mai ka nula ve ur to a thil hrethiam rual ka ni ve to apu adam lova heta aron kal theidon lo ti chu chiang takin ka rilru in a hrengal chu chu ka hria chian em awangin ka hlau lu tuk chu ka ding khur zoi zoya reideu tak chelek lova ka din lai chuan kotler thanglama chuan aliam vuta ka ar khung po ngai sak to lo chuan kanaw ka vakai thowa apu te in lam kan pan ngala kan va thlen chuan apu chu alo mu hila ka thil mu kha apu nge ani athom no hak alukhum tenen chuan a in ang vek mak ka ti kher mai ka hlau thar le thuta ka mit deuh sul ka har le meu chuan min lo soya min lo ko vak vak hlom hi alo ni a ka thil mu chu ka hril ta hloma an ni chuan ipu thla a chuak ani chu ipu hi adam reidon aniang ti in min hrila ka hlau chu zia deuh to ma se ka pa ngai har kher mai